le tungtuma hian shutter speed chungchang kan soi le dawn ani TOEFL taka han soi hi a hara tin practical ati hian alo fia deuh bawk awangin atlang pui kan soi le zor dawn ani shutter speed kan ti hian camera a shutter button thla kan lakna kan hmeh na kha khami kan hmeh chiah khan camera a sensor kan ti lai vel khami aperture kha alo in hawng le ta thin ani khami a in hawn a rei zawng soina kha shutter speed chu ni mai a hemi a rei zawng hi scan hmangin an teh thin ani shutter speed chu i camera khan a top LCD a emaw info tih vel kha lo lang anga khata khan 1 scan tih te 4 scan tih te 1/200 tih ten lo lang thin ang shutter speed ka iti hniam chuan thlalak kha a eng anga shutter speed sanga ero enga lut tam hman dawn lova i thlalak kha alo thim tawh thung ang pawna han kal tala i camera kha shutter speed ka 1/30 a han dah la i camera chu thlalak kha alo eng viau anga a en tlak vak lo mai thei ni ti chuan shutter speed ka han set tha le la 1/400 vela khan han dah ta la i thlalak chu in alo nuam tawh viau mai thei ni tin shutter speed i dah hniam chuan thlalak kha a phenga shutter speed i dah san erawh chuan thil chelai pawh kha a ding chat thei dawn ani hi a hman hi tam hle mai shutter speed hi kan hman thiam chuan thlalak thiam tak kan lo ni thei dawn ani tin RC te light rail kan tih te classic kawng Milky Way kan tih te kan lak dawn chuan shutter speed kha i dah hniam anga scan sawm atanga scan sawm thanin kara te dah chin anga khami zir khan a en dana zirin shutter speed kha chu siam rem tawh mai dawn ani hempakah hian tui khawh thla te tin tui luang lai te smooth taka la pawh in phan anga i lak dawn chuan shutter speed kha scan khata te maw 1.5 a te maw scan hniah te maw khan dah tur ani mahse kan thiat vele ngai chu shutter speed hniam a thla kan lak dawn re chuan tripod hman ngei hi duh thu sam ani ole kati zawng kha shutter speed chungchang kan soi theih chu ni mai se thirtu zawng ten ka YouTube channel kha lo like ka lo subscribe theuh turin ka han ngen cheu ni e